Pazuala thil ton mak tak mai chu Tontruma hian pazualan a thil ton min hril kan ngai thladona ani hian he thil hi kumsang kha zakua le samkua pakua kumtop lampanga thil ton kha ni ome tuna chuan pazuala po hi kumsonga pa don chu ani ve towa he tiang thil aton hun lai vel hian kumsom ni chhobor vel hani lai nia tlangwal chuak chho deuh hlot ania he ti lai hian an lowa chuan anuin vai hlo an lo bang ho chu zuk thol non le turin ati ni oma chutia vai hlo azuk lo a hole lampang chuan thil dang dai tak mai amuta ni ngai thla ganom zok na ta na ama tong kamang hian han da le tam aila kei hi hetiang thil ka ton hun lai hian kumsom ni chhobor vel kani ve towa nularim te po kan rat ve thin khop mai heti hun lai vel hi kumtop lampang hania kumthar lampang achor le ma in tin kanu chuan hun puite akara tladon sia alo rau chena salutu kange vailo na tu ka kan lei pui munami kha zuklo vele ta che mintia lo tur chu atam tu po karing to lem lowa ke po chuan choma tha vel kalo chuan ka zo thei mayang tin chumi jana chuan nularim turin ka chuak ta nga lani zan chu dar ko thleng vel ka lenga ke po kania chuan ka ho ve tamaya tui takin kamuwa atu ka chuan war triana ka tho chuwa ka kapain thingai thiar chuangai aron ti le siawang chuan thingai te chu han thiar chuwa ka e sawikin rama chuan ita khol tiangu kumthar lampanga kan thiar mai don nia antia ma se chumi tu ka chuan atan le aevel takero kati be talim lowa kanuin ti tur min tuk lampang chu ti turin kanin lampanga chuan ka ho ta ni tu chuan te ka bar sok soka cho lian vak lo chu ka bok ve mai maya katlai lu tukero karing ran lowani kan nei pui mun lampang chu hlum te mual kan ti lampang oma wangin hlum te mual lampang chu ka pan bing nal nal mai nu then khat marcha ti vel vai no ti vel lo le mal tur te chu anum ve nak nak nangin kan lei pui mun hi chu azuk mong de uboka tuma chu kan zaw aw vel mi ho chu chumenia chuan fe po anom vak lowa vai lo chu kan vai thachar chara keip te pui chan ve muk chu kalo thata der mai malai cholte kan neya thimbuk tlema zong anim om lai de ba te chuan mezial te ka zuwa ka chol wang wang mai thlasik ni sa hi chu asana ve thin sia vai lo kalo tharim la chu kanara chuna cham tlat mai le ngan kamezial zu po chu atui ka titanek lowa ti chuan lo thuai thuaya ma du taka in lampanga thlen le jok chu a hu do na ka hrita wang chuan ka thil ti lai chu ka ti chun zum le ta lo tur po chu karinai de mai na lo latama ipte pui chan ve vel bok chu ka lo le ta ti chuan lai lampang dan ni bor pela chuan in lampang pan chuan ka ho chho ta ni kholu lampanga omani wangin khuwa chu ka chhuklu do na ka kal thata zena chumini chu ramwak vel po ho kong han to tur chu anom me lowa are angreng viu mai khochung thlen ma luka hian thing semim kumtin kumtop lampang aratla khun laya kan khono pangtena an chhar lui lui thin hi kaltlang ge nge anga ya ke po chulai ka paltang lai chuan thing semim tla vel te chu ka chhara ril tram to lampanga ei kani poka atui ka ti phian mai zan lampanga nularim na kena ti in tlema zong chu kan chhara ka du khop ka chhar nga trep to tia chuan ka chhak deuh luka chuan mihringin thingtang kan han rapa atliak ri rup ang thom chu ka hreta mai ni chu ramsa vel te hian ka thing semim chharlai mek chu tlanan lo tumani don hiya tin zoimu chuan kan hoi chuak chowa patling pakhat ka thuam no hak ne na inang em mai ha chunga kalam pangalo hoi tharan mai chu kan muta thut mai le chiang zo kanen chuan ka melang chia chu apu hian ka hretla maya sipai korang lampang hi a have thowa anuya chuan ti sat asen lampang da lampang to hi a ha boka
ke korpo chu ka ha kang chi chu a ha ni chu kalampang hoi chuan ngi lem emai hne lo ding at maya amak ka ti zia chu soi hian a siak lo hani ber mai soi tur po chu ka hrelo wa kain ve reng taringot mai ni amit mengvel chu kanen chian phei chuan a sen de ru mai ni hian ka hria amak ka ti lutuk chu ka bing ngal mup thei ka taksa te chu amur chuai mai boka pile pu te na thiang lo ni an ngai thin thil ka muta ni a kai nga ya ka chunga chuan engemaw taka thleng dona hriat na ka nei tlat mai bok ama po chu enjui to lem lo chuan kholampang pan chuan chak deuh mai chuan ka kal thak chhun zom le ta ni a thlang dewa hian kongko ya oma chulai tang chuan kan hoilet le hra ma chu pa pui chu adin na ngai ding reng chung chuan ka kalna lampang hoi zong chuan lo la ding run mai ni chu ka hlau talu tuka a chak theng ber chuan in ka thlen thleng chuan ka tlan ta ni ka vai hlo a te po chu ka lo huan nge cheng bik lova ka tlan zong chuan kongdunga chuan ka thlau thlaphung mai bok in chunga chuan atluk hian ka tlulu tani ber maya kanu le pa le ko nau te ho thingai tur an tan so an lo ho ma ve tho alo ni chutia man mo bak lenga tlangwal pumpa in chunga kan tlan lut mai chu ka wang mo an lo tia ma se ka wang I kho si lo ka chaw lu tuk chu ka tho loi maya ni danga chuan tlan hlir pon kan lo tang hian tla ni la ka chaw lo wang ti vengam nga thin kania ma se chumi tum chu lo ka nei wanga moni khodai lu ka tangin ka tlan chawani sia ka chaw em mai ni chu enge chutinga ko chante min zo chuan a soi po ka soi lok ngam lowa ka hlau thong em ringot ma se anu zela chuan engma ka chunga chuan thil thleng chu talim lo bok nen ka chung te bula chuan chumi tuma kami mu dan mak tak mai chu ka soi chuak ta lom ka nau te ho chuan anoi lo viu maya tuemo thing semim charve thoi musual mai ni don chu anti deuh tlat hlom ma se ka pa chuan amusual lo wang hetiang thil te hi chu athleng ve chok thina lom ma se enge mi ti lawang kan pi le pu te hun lai te kha chuan thina athleng due antia ma se Christian kan ni to chowangin kan chunga eng ma thleng ve lawang lau thong lo la tong trai tha la ati ringota ambak chu eng ma asoi zom lem lo chutinga ka pain alo soi ta ka chuan ko nau te ho po chuan ka thu soi chu anoi ve ta ni mun then khata chuan ka tonang deuh thaw thil tong te po hi anlo ve to thina hetianga tlang thang chin hatangat phei hi chuan thi nei mo ram tui le lo hi ala hetiang thil tong tu te anchunga van do na thleng ta soi tur hi ve zau thina ke ro chu ka mo hun lai le ahlim chhon chowa khan ka hlau viu ti lo chu engma thil ton ka nei zui ta lem lo bani khami tuma kami mo kha keima melang chi puin kan mowa tin mel mai ni satlia lova amit meng te kha thisen akai tai moti mai tur hian asene me mai hian kan mo boxia kan khomi keimang rual vel chutianga minti thai pe tur mangla chu hria chu ka nei der mai si lo amak tingut mai lo chu han soi wak tur po ka hrelo wani khami tuma ka thil mu kha ram huai na tho ani thei mai angem le engza mi thla bai chung nunga tun tuma thil thleng khan darlan tur hi ke mana ka ton chau po ni lova mi sang ina an thil ton te karon da don ani engza mi tin kan da ve lul maya kanur wal dei ania ke ni ai hian kum som do nin awo me kan kom thlang lu ka hian ma chuan anu nau ho hian anom khom thina anau thanzoli hian pasal ani nuwa hian ani po hian kumsom li ra la kai don to chuan pasal chu anei ve le ta ma se pasal anei nuwa hian ma nu la hrisel tak ni thin kha aung rop chobin antam lo de reng mai thina a pasal anu la hian ati du dai em mai thin bok chung wang te po chu ni yang anin chu no mati lo ma anau thanzoli te in lampanga chuan aleng lut ol lo thina ni ueng zami hi heti hun lai hian kumsom li pathum vel bo ni in ka hria
หลายคนนัวปัสสลันในเลโปโจมักกันติวิวมายีอันปาลาโจนุปุยไว้นี่ไล่ไม่ทักโตอันนี้เลยหาละเรอันนี้ในเลโปโจกันหันดึงเราลมขบะมาเซกุมทุ่มโดนไม่โจลานมีลวินอันนี้ในเวตาริงไม่ยีนาวฮิโจอปายเวเลไทยไม่เจนะมาเซไปตัวเลี้ยงเราเฮียนอาเชียเตวเรงไม่ทีนะตินอาศิเสียเราไม่บอกอันปาลาโจอันโนจูอันเราไม่ยะเองมาฮีอาศัยเสียงงเรานี่เปิดไม่ยีเวียงจามิโปโจเทมาอัฐหัดเดวิชวนโนลำปังเฮียนอันตีเลี้ยงเลี้ยงทีนะกันอินบุญบอรมีเฮาโปเฮียนกันคงไอทูฮีกันใช้เวทเลียทีตินอาบุญเตโจนุลาบุญเองเวปางไงตักนิทีนค่ะอาทิมโซบไม่นี่เฮียนเสียตาอาซาชาเวลักทีนเตโปค่ะอาเจเรียช่าวโตไม่ยีอาคงไอท่ากันนี่ตกไม่นี่ติชวนเวียงจามิโจอาศิเสียเราชาวตะวิวมายะหันตีลุยวักไงนะปมเราอินาชวนอมเดวชดไม่ยีอันป้าโปชวนอมเวเจ้าจางจูอันไหนทีนนางอินอาไม่รู้จูอันนู้นเรามาบางชวนอันนู้นทั้งหมดตัวขบชวนอบลุมมันเราอันนี้เป็นไม่ยีติชวนเวียงจามิโจหุ่นเราเลี้ยงเจละอันนั้นนัดโจมุนปุยลำปังปันปุยง่ายอมลีอันนี้นัดชงชวนนัดโชกนะเองโมหิอันเลยสักเวียจงเวลจูอันเปียอินลำปังชวนอันนี้กอลตะเวลไม่ยะถ้าทุ่มโดนไม่อาเฮลตัวตกตากชวนอาศิเสียนัดชวนอัดลินตั้งอังเลวะอัดโหจูกันเน้นฮันนี่ตะตกไม่เล่ขดช่วงนู่เลยป่าทลายเจ็ดไม่ชวนนุลาเรอารมณ์นิบกเนนวัวเลวังในโลมาเซละมีเสียดให้อันโลนาวเวทีนะจวางชวนอดัมโลโปเฮียนเลียนปุยตัวให้สมทุมสมดีโดนให้จานาโปอนมเริงไม่ทีนั่นนี่ที่ชวนจุลการขัดเวลการหันเป็นปุยเล่าหนัวชวนเวียงจามิชวนอัดลินตั้งอังโลวะอันนุกโจอัดจัตตาอันช่วงกัวจนป้าโจอมิตุยอัตลาเวอันตียมาเสบักชวนอันรันที่กัลเปลเวลไม่นี่เปรไม่เฮียนเสียดาอันไลโซนโนทันโซเลโรจนตัววิวไม่หุ่นเตลเลียมเจล่าจันขัดโจกันกลมทั้งเตน่าชวนจันไลเวลฮันิตาโอเมเจลุดโถมให้กันเสียจันเรไลอันนี้ตัวบกเนนโถมโปจุกันเชียงวิวไม่ตัวเบอร์เตจุกะหงะกงขาร์ปุยจุอันรันหงชนจอมจัดไม่บกะมุทันโจลิจุปอนาจนันป้าจวนอรันกัวชัวกะอินฮาวจุอันังโลกติขบไม่เองทิลเทงติโจจุกันทะชงวิวนาอินอันมานีนูป้าจุอันอินติบวยนี่กะเสียเราบางจวนมุทันจวนเองติงเอียตีอินกะจุกอาวะมุทันจวนลิปอจุกันละมาจนรังตะกินรันหอยชาวะอันป้าจวนเองมานี่เราเวเฮ้เองมองมุสวลไม่นี่ฮีอัดตีริงอตาเก็บปวดชวนเองมาจุกะโจชุนจอมตะเลียมเราวันนี้ไงถ้าเรานับปนในเลียมเราจะนูเดว่าชวนอันลุดเวเลตไม่บกเนนเก็บปวมุตัวชวนก็ขมาชวนกันเล็ดเลตานี่มาเซเฮมิตรุมาอุทันโจเลทิลตนฮีอันสวยดานชวนขตียจันไลเวละอมุทิลตุยวิวไลคานอาจุนชัวชวนอโลติฮารานิโอมาจงตัวเราว่าเขาชัวกินชุดเลงอมนั่นลำปังะไลท์โจอากาศตั้งนัดตัวฮันยวางินอาทิมบกเสียตีนไลท์โจออนเองอันนี้โอเมจุดาชุดเลงเสียลำด้วยจงชวนเอาหนาวนูเองสามิชวนอโลที่เราดับไม่นี่โอมาอาตุมเราลุตุกเทลว่ามูนิบกเนนอินซูมมันเราวินอโลเทรดช่วงตัดเชียมไม่นี่โอเมจงเวลเดชโจมีการจังกระเสียดันนี้ยาอันมานี่ยูทไลหมูมีหันติงวัดขาทิลนัวมันนิสิลาวะจุดยังชวนกันตาหลังมาสะพดไม่เตียงจันขัดโจเก็บปวดโจนุลาริมตัวรินกะเลงชัวเกะกติยากะเลงไรเวเพียนเลงานอาทิราชวนกะเทียมป้าเตนาชวนกะเรียกไม่โดนมันกติขานียมาเซกะปายน์จิงลำปังชวนอินจักตัวจิงการาสากันไงเขาอาทิโจกะเรชัวกเลจกมายกะเทียมป้าเตนาโปชวนเรียกเลยตลอดชวนกันนินลำปังปันชวนกะโหทะเลตะโจกันนี่กันนินกะเทงทากโดนาชวน
kanin bulvela chuan ar ai le lo lo thom hi ka hre thina sangaremo sazu velin ar chu sentum anianga tin khoilai nge ar ai na lai chu ti hriatum chuan ka beng chu ka len thana saviu mai ka chuk thla zela chuar ai na lai chu kanin bulvel bor chu ani tlat mai hian ka hria ar then khat te hi chu anaya huai jok te hian loi hun don vela hian alo tlan de thina khoi molaya an chiar ni lawa hian no ri mai chang te po an nei ve thina chung chu sazu emo sanghar vel chuan sen lo tum ni tura ka ngai si det ka ken lem lo wangin ka beng ringut mai chuan kan rin zone vela ma se chuarai thom chu mundang ani tatlat lo mai le kan kom thlang te nen kanin ri na laya arin an sakbul vela chuan ni tlat mai hian ka hria ingange mule anni po chu anar ai lo thom te chu an hrelo muni le tiril runau no chung chuan anarin lan chian theina lai dewa chuan kan ding chhuwa ka jun ram chu kan thiar tau tawa chuti lai po chun zoi te hian ala ai lo mai ni chu ka zung zoin thlang lampang kan hoi thla han pen thlang mai khatum chu mi pakhat arin bang lampang atanga achung lampang bangong kar atanga jang ni om tak hi ka zuk mutamai ni chu nangkha tungei ni ingange mi arte zan ai khoya tin amel ka mu chiang thelo na in makati ma bangle aruk tum nia ka hriada wang chuan kan rin haungot peka athil ti lai po chu atop chiang ngei mai in thla hrun hmel de mai hian a ku chu phoi zul maya thlang lampang eng china chuna chuak thlata a hmelin kalampang aron hoi chi mai chu ka ba han phuna satake ueng sami ngei mai chuan mel dang war puk mai le mitmeng walkul mai hian min chho thlir ta wong mai ni chu han hau chun zom tur chu khom lo chiang te sin chak tak po chuan kain lampang chu ka pan theilo wa zoi muang si ma se ka thei to ka tha hrui nei zong som khom chung chuan in chung lampang chu ka pan phei ta ni in chung ka balu nuwa chuan ka chung te ho po chu alo mu hil re thiap to maya kongka po chu ka kalim ka hre to lo wa ka khum lampang chu ka pan bing ngal ngot maya ka chaw nap the ni chu leika le chulai kanin chuin kar lek maya khatiang ta ka chaw kha ka hlau em wanga thil theng wang zok nge ka hre thiam talowe ka thlan tui te chuan min bol ho zui maya atopa chuan kanu chu zung turin ron tho chuak ta hlo maya kanu thom ka hriata ka chuan ke po chu ka har hok thein ka hria ti chuan kanu chuan enga tinge a chunga kongka po iron kalli pek nange atia ka thlan chu hau ton mai engtin ma chun ka chang lawa chu tiang kanun tong rik lang a chun ka thla te chu amon bel cha huai ni mai hian ka hria ni ti chuan ke po chu kamu hil ve ta kamu mang lampang ai ro chuan jing lampang ani ta ome ti vela chuan ueng zami thla pui chuan kan tual vela chun mi lo chiam maya ka tre chuak thut nge kanu chuan enga tinge miron tia miron aw lang mai engtin ma chuan ka chang le chuang lem hlei lowa ti chuan kol chu rei lowa ron ne nga mut thil chun zom to lo chuan kamu mang wang chunge ni kamu thil chuak po chu are chiang khop mai ka tho chuaka kanu le ka pa chu an lo tho to a thengpui sen hang te chu kanin khona kanu chuan ingange ni jana khani treve hluta min tia ke po chuan ka thil ton vel zong chu min oi sak chu ring lo viu mai la ka hril fai ta hlom vek mai ni anni pani chuan karin lokang nge in an oi lo le ta amai ro chu ka mu chiang viu chuan ka in hria ni zan khat chu ueng zami pasan le hi chu minan soi ka hriat ania amu hil tui lai chu a traina sa viu mai ni ome annu chuan amu hil lai chu an ora pani oma ma se tlang than tir an du lo wangin an sai chuak thadu wak lo ni hetiang hian ueng zami pasan le hi amboral lim chon thlathung vel chung kha chu atak lama nge nianga ka hrechi abik lowa amumangram nen lam hian ti boi tu hi anei thin in an soya tin hemizan atre kan hria jana po hian zana chuan tualaya chunjung turin ron tho chuak ani oma
chutia aron tho chuak chu weng zami thla chuan alo thli reng ani oma a melan dan vel takero chu engtiang nge mu a soi chuak lem lo thong patling kumsom ni ral kai don to khatinga trek ta khluta chuan eng mo tak thil ton chu anei ni ngei kan ring ta hlomani tin aria poito weng zami pasal akho har lawa ria poito a thian te ho po hian anno weng zami thla hi an mu fo thin ani oma tin chutia akho har hlaw an ria puya chuadungan mutlar dal mai chu in riak atam zok ain pu chua to no hania a thian tha tak tak mi pathum vel chuan an ria pui ani oma chutia an thian howa chuat laia an mutlar dal lai chuan chakem emai chuat dunga ve vut vut thom chu an ria karen engvel te an ti thim veka bang chuan tunge chuadunga chuan ve ti an theter silo akal liam vut vut mai ni hian an ria achang le tap chak lampang akal pheya achang le pindan lampang churan pan phei le thina a pen ri khut khut thina an vai mai chuan an thu chuak lol mai an zinga pakhat chuan huai sen chua ram ramin an munna an lu chung zon luka sitting room lampang light ti na chu a han ban ta rama light an mit eng chi chu thom chu a top ta chat mai khoilaya ma chu mi hring chu an mu chuang reng reng lo an vai mai chuan makan tia hemizana tang hian a thian te ron ria pui thin tu te po chuan an thian pa kho har lawa an ria pui po chu an chhun jom ngam talowa hlom le za po don lovin atuga chuan chuanam fasha te te siamin ain pu chuak ta vek mai ni ome tin adam lai ti du dai em tu am pasal nu hu dan mol mai he ni harap thak chu in ngai thak chhun jom le ta halila weng zami amboral tang khan thakhat le chan ve vel haliam ta ome tia cha zan khat chu khuwa chu athiang thain thlali arsi te chu wana chuna lang chiang em maya chu pitar weng zami pasal nu po chu amu hin thailo chu tu bera chuan dak chuak le thinin van lampang chu athlir thina afapa akholo harbok ani po pasal sun to aloni ve bok nen tlem chuan adam laya aluti dan thin te chu ain thiam lo ve dewani oma tu berbela chuan an suang no chui raw raw chunga da lai chuan an kom thlang luka an kom thlang nen anin ramri na lai kol dai an phun tlat phei dial bula chuan mihring ding om hian azuk mutla peka thlaiang tha bok nen a mu chiang viau chuan a in hri ani ti chuan chu thil mu chu mihring nei ni ti hriat tak mai hian alam panga chuan aron pen chhota chut mai le atu chuni don monio tia alo thlir dau lai chuan amo nu nge mai thakhat vel liam ta boral to nge mai chuan aron chho thlir ta wang mai ni chu oring em mai hian kanu tinaron aw tawak maya awrola tang chuan angaya wanga aw na chu ang lo khop mai huat na na satak pai chungaron aw chu angati viu maya chu pitar po chu hlaw bak lengin afa papin dan lampanga chuan atlan che phei tarok rok mai ni hemi nuwa hian athana te anu fa hinan bakala ngai dam te han wadirani ome a thok tak tak te poni ma na anu lampanga hi chuan ueng zami thla a hran tho hi kan ria chhun zom ta lem lo wani pusang minga thil ton mak tak mai chu ngai thla kanom zok na ta na atong kamang hian da chhun zom ta mai la ama sain kaming pum hi sangming thanga hania kaming ni lem lo ma se pate thi hian min ko mai thina tuna hian kumsom ria chuang upa kaniveta kahun lai chuan mani to ka chakle huai kain ti ve hle thina kan tlang dunga phe hi chuan min hrilo hi anum mang lowang kapa hnung zui hian no pangte kani lai tang ram hi ka chuak ma khop maya lui kal le sawa ve ti vel hian rama hian kom de ber thina ni huna kal zela tu hakwai rual kan pelo rang te tang hian kapa silai hi kaput sak ve zau thina sa po hi kapel ma poka ka kap nem ve viau nge ni mi te chuan lasia zole min ti thina ma se hero thudik lovani
sapel hian mani hian ram hnuya hian kawak chuak ve fowa ahun laya min ti phu ve zok zok tu le kamul thi te hiang ti ding ve sung sung thei po hi katong ve nual to he nge chung min ti phu ve zok thin te le kamul thi ti ding ve sung sung thin te chu tle ma jong han ta nang ve tai la trum khat chu nupui ka nei hlim te a hian ui khai rama karam kala ui khai ram hi khuwa tanga ni som ni panga vel chau kala hla nia kanupui ne talangin karam wak mai man si lawa satak po ka be se em lo kalung leng in hnem nan tia wak vel mai kania khothim rual vel chuan pathiang kol ruam kan ti mai a chuan vasit ni ngei tur hi aran thlok ri ta phur phur mai kasinai chu tin ko lok ngal wa in thom na lam chu pan phei thuaya ma se kor ruam phei chu athim deu hlek to bok nen thom ron chua tu chu ka hlau ti ti tatlat mai chu tianga ka hoi kual ka boi viu lai chuan kom na ko chia a hnuai chia hian mihring pian phungang tak nei hi aron lang ta hlol mai le mihring an lo na ber chu aban chu sei hleya a bopero a toi viu mai thung avarim e mai bok tin a che zia chuan ru pakhat ma nei lawang mai hian a thlep nak thei mai ni chu be sei lo lu tu ka zuk mo ka ni boka ka phu ve zuk thei sa ni lo ti ba ka mihring ni lo ti chu ka chiang ma hle maya makti tak mai chuan ulu deuh mai hian ka en ring mai mak deuh mai hian ama thingkung lian deuh lo ding te chu he lem lo hian a su tlang zel theya ba ka kham ko chia vela te chuan thom nei ho lo hian a kal kai zung thei bok makka ti hle maya han chui zuya han hriat chian chu ka chak tatlat mai ni chu chuta a chak dewa chuan thom dim tak hian ka zui ta magdeu mai hian ka mulaya atona muan te lul nen akal liam ka wa zet chu ka muzui lo chiang te sin a thom po ka hre lowa angai na hre lo tak chuan ka le ta anhiak chu kan bi zui viu na in anhiak om reng ka mu ta lo mu thiang lo ka mu ni anga ka tiril ru ta ni man mo tak chuan kholam pang pan chuan ka ho san le ta to maya hemizana ka thil ton hi eng chi nge ni ka hrelowa ma se angol lu tukte ampan se em le ambop to em te ram hnuaya thing na tla pheng phung omna hnuaya thom nei mi alowa akal thei te nu hmaing ma chhoi zui na tur anu chia hau lo te azoi ema wang te khan ram sai mo mihring ani lo ti chu ka chiang hleya ma se pasal tha intive me wena han soi chuale mi zinga lawanga lan ka hre wangin tu hne na ma hemi tuma ka thil ton hi ka soi chuak lem lawani trum khat po khan pui muala hian ram samak tak mai ka hmuwa he thil ka hmu lai ro hi chuan tu le fa te ka nei ve nuk to mai he ti lai huna hi chuan kum ten min chal del ve deuh to pok nen na tho chu soi lo a kha to ka han ram wa tak ngial po ka pe meu to lowa in lama arbom ta le emong thom that ti vel kha ka ti thei to kani mai to ni trum khat cho arbom nang la turin khan pui muala ka kala helai hi khotang hian nai te tak tak ania no pang in fiam phak lek na tura hnai ani khan pui mual mong lampanga nu chungi parua chu ka juk sa saka arwa ka samul mul lai chuan ka hnung lama hian engemoni hi aron tla thum le dup thina ma se voi ni khat ka hoilet nu poa engma ka mu tak lo wangin ka beng cheria ka nga ya thomom le po chuan ka hoilet to lem lowa ka du to kalak nuwa chamuang changin kholam pang pana ho turin ka in siama aro hunga tanga hlam khat vel ka kal chau tia chuan chungnama tang hian rul ban pum tiat vel lam khat vel a sei tur hi aron tla thanul mai le rul pa ngai ni mai tura chuan ka nga ya min be tum lem no wangin tha tum nem em po ni lovin kain ring mai ken ring lai ka thil mu chu makka tinge mai le churul chuan noilama chuan ke anei hur maya akela chu ate em maya makti tak kain ring lai chuan kalam hoi hina ka churan ang tawak mai le
avahan makin avahanin melo takem mishing hang chia mai hi alotlar thut mai ni cho aha cho mishing hang chia hian ha mai pahni hi alian dewa oma adang cho ain tiat rual view mai amak kati boxi ain melo ema wang chuan kanoi za boxi ya churul cho mawmu lampang pan chuna kal pheya nunglam atang chuan kanoi deuh tut mai amai ro cho kanoi reita haulo aliam chau tia chuan athom chu awahan na ta takem mishing orolang tak hian orol churon chua athom chu ari tharum rum thei magdeu mai hian min ai kai niang kati mai athom om chung chu ka che thei haulowa ramwak mi kani veya hetiang lo omang chi hi chu ka tong ve nual to thin mi jinga soita ila hemi tuma ka thil ton hi a lo om lo ber hi alang ti turani amai ro chu mangdeu mai chuan kumsom nga chuang karam wa ve to nuwa hian he thil ai lo hi kanei chuang haulo kar khat chuang chu tuisik chau ringin ka uma khosik hian min thla mi alo bok makkati ve khop mai minga kho khat pasal tha ve tanana na chu mi te hian kabula hian an thil ton te hian sei chuak ve fo thina ma se hemi tuma ka thil ton anga makle dang dai ro hi chu tu ka tang ma hian kala hringai lo lau viau tur nge niya lau vak lo tur ti po ka hrethiam lowa keima thodan maktaka wange ro kha chuan kom chunuam hau lo thung hemi tuma ka thil ton ni hi rul piang sual mai nge nianga ram hoi na tho jok ti hi kalangai tualet fo thin ma se aurol maktak le tri biom taka changte aron landan maktaka wang te khan rul piang sual satle ro ni karin lo na hi alian khop mai